School hei vawiin atangin exam dawn a final exam vawiin hi ni sawm ni sawmhnih pakhat ami aw ni sawmhnih pakhat ania kan hma khawp mai hei tlem azawng helai an lo awm ve bawk a kan hma tha thin ania keini chu hei gate pawn gate school gate chu an hawng tawh a mahse class gate an la hawng lo ani. Hei tei nelh nelh mai exam tur vel pawh final exam start ni lo ni ve ta reng mai a hei a lunglen thlak dawn khawp mai a kan awm tawp helai hmun North Lakhimpur kan awm tawpna kum lo ni tawh da reng mai a tunah hian March kan la kai lo February ni 21 a ni a. ah an final exam an bei tawh dawn a ni bawihte te pawh vawiin atangin chuan kar leh tluan an exam anga ah ni hnih ah march ni hnih ah exam an zo dawn a hei thian te pawh an rawn kal laih laih mai An tan dar riat leh minute 20 ah gate close tur ania 8:20 ah tunah hian 7:50 vel ania kan hma hret a hei gate pawn la hawng lo a leng lo lana scooty kan dah tha lawk mai sister ten lo thleng chiah a good morning dawn a ni saw good morning thlap zel ania zui chu ah. Saw sister saw mizo ania saw saw helai hian a hotu ber ania hei an in school hmun hi chu tifai tha khawp mai a ah school hmun hi chuan ti nuam viau ani. Oh le bye bye. Bye bye. Best of luck oh bai te oh. Hei e malsawmna dil nasa thin ania ti hian hei. Bawihte Bawihte Bye bye aw Parents kal an phal lo a ni hei vawiin hi ninga march ninga a ni a hei helai hi ahh north lakhimpur medical college a nia umm saw lai saw country hei helai hi hospital building te a ni a hei kan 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 u te aw pu sawmte te chhungkua helai hian keini zawng hi mizo awm kan nia. Aw fapa an nei ve an ni pawh khu ben ben a nen a u nen an infiam a nih khu umm keini helai hi kan chhuahsan tep tawh a an ni pawh an transfer tep tawh a kan chhuahsan ve ve chuan mizo welfare lam chu kan awm tawh dawn lo a ni mizo welfare lam chu kan awm tawh dawn lo a ni helai hian chuvang chuan keini hi march thla tawp lamah kan chhuak ang a an ni hi april thla thla tawp lampang an chhuah hmel a. Chuan chuan Mizo welfare lam chu kan thiah mai a ngai dawn a ni YMA Zoram Mizo YMA lam chu kan thiah a ngai dawn a ni umm chutiang chu nia hei helai hian a ngaih an ngaihawm dawn khawp mai a Pathian zar dam te awm chuan engtikah nge kan inhmuh leh ang tih pawh a hriat loh a umm lai hi compass compound vek a nia hospital campus vek he lam nen building. Hei a pu te ania kan inthenawm chiah te kha a pu te hi eh Assamese a zirtir thin a a pu hian hei tukin zing chu kan leng a hei a pi in thingpui te min siam sak a thingpui te kan in dawn a ni hei thingpui te bawnghnute te kan leng ngai lo a kan han thu phei ve a ni hi tih tur kan nei lo lutuk a chuvang chuan khi khi kan in khi khi kan in luah kha ania hei a thenawm chiah hi. Hetah hian a pu khan Assamese kha zirtir thin a, school kan chawl tawh sia tih tur hi vang ve sia kan leng a ni hei a nu thlah zo ah. Maw? Hei a pu te in a nih hi, a pu te in nge a pu nia hei a pi umm enge abacus chu i ngai dawn maw? Enge han sawi teh enge i ngaihna chhan tur? Helam pangin en la. Hei hi eng khawi lai nge hei eng place nge? North Lakhimpur ni tawh vawiin hi bawihte a eng thleng ve. Vawiin hi bawihte a last abacus in North Lakhimpur a nia. Vawiin atang vawiin bak chu kal tawh dawn lo a tiraw vawiin bak chu kal tawh dawn lo a chuvang chuan a ngai dawn em em a ni vawiinah hian assessment a nei ang a hei a thlang khaw kawngpui kha nia bengchheng lutuk a khi ah hian parrot te An rich ania pawisa nei tam ania parrot te nei vek swan te tah khan pawh a awm a an compound hi lian a si khu emaw sava te an nei a chi hrang hrang te nei parrot te swan te nei bawk kha kan en kan hmu tawh kha khu khu sava mawi deuh deuh te an nei. He lampang hi kawng ania hei main road tlangval lo bye bye rawh le. Bye. Um exer kan la a ni hei tlan nasa khawp mai saw saw e kai tlan nasa khawp mai. Bawihte tlan rawh han aw. Tlan rawh tlan rawh. Mi te helam an inkhel bawk. Saw lam an inkhel bawk. Vawiin chu hei kan gym ho hi fifth anniversary an hmang dawn a field ah hian intihlim dawn a ni hi rei vak lo chu bawihte ngawi rawh bawihte hei exer a la a running tawh a hah tawh ngawt ang an lo thleng a ni hei an tlai thei a ni aw ngaihna a awm lo kan pafa chuan kan tlan vek tawh a hei kan hah tawh lutuk. Saw lai sawn inkhel bawk a then tiang vel chu kan ni.